Helai hmunah addict pakhatin kut a lo thlak a, hei hi biak thiam harsa kan ti a, kan veng ruak chhunga ruihtheih thil tih a lo kal thin addict ho te khan lo hre rawh u. Veng thil ruak chhungah hian nasa zawkin ruihhlo hi kan do dawn a ni tih hi min awm hriat zel a. December ni 31, 2025 zingkara Venghlui Branch yma Senior Adviser duty tura kal a thiante thlen hmain a lo han thleng a ni. Dak inpui bulah hian drugs addict pakhatin kut a lo thlak a ni. Hemi chungchangah hian Venghlui Branch yma an thin a rim khawp mai a, an ngai serious a, ngaih serious tur pawh a ni. Khatianga duty tur mi pawi sawi lo kut a lo thlak ve ringawt kha a thinrim thlak khawp mai a, chuvang chuan Venghlui Branch yma thalai te leh yma Branch mipui te Venghluiah hianin Treasury ah hian an pungkhawm a, eng nge ni an sawi? Eng thu nge an sawi? Umm, a bul atangin a tawp thleng kan han chho ang. Venghlui Branch yma hmingin sipai an rawn buk hmasa cheu a, Vainia kan han inkohkhawm chan hi helai tang hian report kan han ti mai a, Venghluiah hian Ruih theih thil leh sual bo hianin khawtlang mipuite kan thawh ho nan tha em em a, thalaite mai bakah hian Venghlui pa ho duty te, senior duty te kan inti thin a, chu ho chu kum 2018 atang khan zingtin helai Pisa tlang leh a chhehvelah hian Duty hian kan vak kual thin a, tukin zing kan senior duty kal dar ruk leh chanve dar ruk rik bawr velah khanin helai hmunah addict pakhatin Kut a lo thlak a, hei hi biak thiam harsa kan ti a, Venghlui kan ti zawlah ngei mai, sawrkar leh mipui duh lo lui ngei thil ti thinin kan senior citizen ni tawh khatianga kut an thlak mai kha lungawi thlak an ti lo a, chuvang chuan Venghlui a lo thlamuan a, nunau hmeichhia kan chak lo zawk te pawn a. Kan area chhungah ngei ngei him tak leh zalen taka tual an chai theihna turin Venghlui mipuite hian theih tawp chhuah kan tum bawk a ni. Tichuan Twenty-ah hian hetia kan han kal khawm takah chuanin kan sawi duh chu kan veng ruak chhunga ruih theih thil tih a lo kal thin edit ho te khan lo hre rawh u. Venghlui ruak chhungah hian nasa zawkin Ruihhlo hi kan do dawn a ni tih hi min awm hriat zel a. Ka va tha thak thak mai. Rawng hian pui tlat lo a tir a ni. Vawikhat tak chuan kan veng area chhunga ruihtheih thil te a rawn kal lut te hi kan tih tawh lo ang. Tunah chuan kan pi leh pute hun laiah chuan Khawtlang tana mi hnawksak pawhmawh bawl thin te chu phungin a keuh thin. Kristian ram kan lo nih takah hian phung te a lo bo zo ta deuh a. Tunah chuan kan sualna hi a sosang leh chho ta em em a. Tunhma phung te pawh kha tunlai khawvelah hian a rawn lar leh ruang tih hi sawi a har ta khawp mai. Chuvang chuan kan veng chhunga engtin awm te pawh khan awm hre rawh u. Veng lu huam chhungah veng dang mi edit chaw lut tu in nih chuan kan dim dawn chuang lo che u. A va hliam thlak thlak mai. Kan lo tawp tawp tawh ang. Veng hlui veng nuam tangrual kan ni. Kan engkimah kan pheikai rual thei em em a, chuvang chuan mi. A thusawi dan chu a tha ka ti khawp mai a, a tha thak thak khawp mai. Hriam hraiin tikhan thu sawi a, chuvang chuan hetiang addict kan ti ang chi. Mi pawi sawi lo, mi pawi sawi lo kut an va thlak ringawt te kha a dik lo hul hual a ni, a dik lo hul hual tawp mai a ni. Chuvang chuan tuna hriam tha threk thlawk taka a thusawi kha ruihhlo ngaite ho zawng zawng pawhin insiam that nan hmang sela a lawmawm ngawt ang. Sual tlem te avanga veng hlimna ti deuh thawng a awm hi kan duh lo. Chuvang chuan veng chhungah hianin nasa zawkin hma kan la chho tan tawh dawn a, vawihni atang hianin a bul tanna ni sela veng chhungah hian ruihtheih thil number four leh ruihtheih thil hrang hrang ti thin te tan hun a awm lo a ni tih hi min lo hriatsak turin kan han inchah bawk a ni. Tichuan hei Venglia Lalpan reng ringna tur a ni lo va, chuvang chuan tukin zingah he thil thleng kan hriat ve leh Aizawl Police Station kan han hriat tir a, an hlim ram tak maiin an la tlan phei nghal a, a tul lo phawt tunah hian an bawhzui mek a. Kan CI unaute, kan Police unaute pawhin he thil titu hi chhui chhuah ngei tumin ṭan an la mek a, tun thleng pawh khan min rawn phone reng a, hei theih tawk chuan kan be a ni an ti a. Police ho chungah te lawmthu kan sawi a, hetianga NGO te leh Police te kan thawh ho ṭan phawt chuan, Kan ram zing te, kan khawtlang zing te, heng te hi chu kan veng thei turah kan ngai a. Chuvang chuan Pawimawh atang hi chuan nunau te thlamuang takin veng chhunga an awm theihna turin thalai rual te hianin a tharin rilru i siam thar leh ila. Duty mai bakah kan bul hnaia hetiang thil tha lo ro lo ti thin te an awm a nih pawhin mimal tin te hi kan duty a ni tih hriain Vengchhung khawtlang himna turin theihtawp chuan ṭan i la zel ang u tih kha ka han sawi leh duh bawk a. Tichuan hei a tawpna ber atan Tuazan ila kum hlui kan thlah dawn a, kan vengchhungah damlo ka chau tak tak mai kan nei dual mai a, damlo chau ten min han phone ṭhin a. Venghlui Branch UMA te an ti ṭha ka ti ṭhak ṭhak khawp mai a. An Branch yma Senior Adviser duty tur tuma pawisawi lo tur kha damdawi ti drugs addict in kut a lo thlak a. Venghlui Branch yma te an ti tha ka ti thak thak khawp mai. Tuna thusawitu hian a thusawi dan a hriam hrek hrawk bawk a, kutthlak te phei chu thil chi thil tih chi lo tak a ni. Hetiang pawha midang kut te an lo thlak a nih chuan Venghlui Branch yma pawh an chen a dawn khawp mai. Eng pawh ni se Venghlui Branch yma te khawtlang tana an thawh hona kawngah te leh an veng chhungah ruihhlo an then thianghlim zel theih nan duhsakna ka hlan e.